Kristian vanram kawng zawh thu then 15 na. Beiseia chuan, Ka lo va â tak em ve a, ka inchhir ngawt mai e. Lota nupui anga ka lo awm chu mak ka ti zawk a. Ani sualna leh ka sualna chu enge ni a danglamna? Ani chu a hawi kir a, Kei erawh chu han en tura kal ka duh a ni. Khawngaihna chu chawi mawiin awm rawh se. Tin chutiang thil reng reng ka rilrua a lo awm, min hriat chhuah tirin mi ti zak rawh se, a ti a. Kristiana chuan, Hei, thil kan hmuh hi i ngaihtuah leh ang. Nakin hnuah kan tan a la tha ang e. He hmeichhia hian Sodom khawchhiatnaah chuan a boral lo avangin rorelna pakhat chu a chhuahsan fel thei a. Nimahsela, kan hriat ang hian thil dangin tihchhiat a ni a, chi hlawmah a chang ta a nih hi, a ti a. Beiseia chuan, A ni, a dik ngawt mai. Ani hi kan fimkhurna tur leh thil min kawhhmuh diktu tur a nih hi. A sualna anga kan sual ve loh nan leh chutiang mi chu rorel sakin an awm ang tih min hriattirtu tur a ni hi. Chutiang bawkin Kora te, Dothana te, Abirama leh sipai 250 te chu an sual avangin an thi a. Chu pawh chu min zirtirtu tur leh kan fimkhurna tur a ni. Numbers bung 16 chang 31 na. Amaherawh chu thil pakhat ka ngaihtuah deuh bik a ni. Engtin nge hlep duh a leh a thiante ho chu he mi hmeichhia a sum duh avanga hawi kir a, chi khawn a lo chang ta hmu reng si a, sawlaia ro kha an zawn theih. Mak ka ti ngawt mai, a ti a. Kristiana chuan, Mak tih tur reng a ni. Hei hian an rilru chu a khauh em em tih a entir a ni. Mi hetiang hi tehkhin tur pawh ka hre mang lo ve. Mi roreltu hmuh lai reng pawh a englo ru leh mi awkhlum an hmuh lai reng pawh a Mi that duh mai mi an ang ber awm e. Sodom mite chu an chunga a ngil neihzia Pathianin nasa takin a entir a. Chuti chung pawhin a mithmuhah ngei chuan an sual em em thin. An sual tak meuh a ni. Chung hma chuan Sodom khua chu Eden huan ang maia mawi leh tha a ni a. Genesis bung 13 chang sawm atanga 13 An ti thin ur a, anmahni hrem nan van atangin mei a zuk tir a. Tin chung chu hre reng chunga la sim duh lo fo te chu an chunga hremna thleng tur chu a nasa leh zual ang, a ti a. Beiseia chuan, A ni, i sawi dik ngawt mai. Nimahsela, nang leh keimah tak tak hi chutiang mi kan lo ni lo hlauh chu a va lawmawm tak em! Pathian hnenah lawmthu sawi leh amah ṭih leh Lota nupui hriat reng tur a ni tih hei hian min zirtir a ni, a ti a. Tichuan an kal zel a, lui pakhat Davidan Pathian lui a tih chu an va thleng a. Johana erawh chuan chu mi lui chu Nunna lui a ti a ni. Psalm number 65 na chang kua, Ezekiela bung 47 chang khat tu chang kua. Chu chu lui nuam tak a ni a, chu lui kam hru chuan an kawng chu a awm a. Chutichuan Kristiana leh a thian chu lawm takin an kal a, chu mi lui tuite chu an in a, chu chuan a ti harh sawng sawngin a ti chak a. Chu mi lui kamah chuan thei kung tinreng a awm a, chung thei hnahte chu an na tinreng tidam turin an ei a. Tin, chu lui kam leh lamah chuan hlobet hmun nuam tak a awm a. Pangpar mawi tak tak te a awm a, chung chu kumkhua in chuai chuang lovin an vul reng a. Hlo bet te pawh an hring dep reng mai a. Chu mi hmunah chuan thlamuang taka an mut theih avangin Kristiana te thian dun chu an han mu rih a. Tin an han harh chuan thei te chu an han lo va, an han ei leh a, tui te pawh chu an han in leh a, tin an mu leh ta a. Chutiang chuan rei fe an chawl a, tin hla an sa a. A luang cham deh le nunna tui, mi chau chhawl hal te tan. Parmawi rimtui a lo leng vel, keini min tih lawm nan tiin. Tin chuta tang chuan chhuah an tum ta a, theirah te chu an ei a, tui chu an in bawk a, tin an kal chhuak leh ta a. Tin, ka mumangah chuan thui lo te an kal hnu chuan chu lui chu an pel fel ta deuh va. Nimahsela an lungngai vak lo. An lungngai lo nain chumi han pelh meuh chu an ngam mang lo hle mai. Chumi lui atanga kawng chu a hrehawm hle mai a, an kal thui tawh avangin hah pawh an hah hle tawh a. Chutichuan kawng hrehawm avang chuan an lungngai hle mai a. An rilrua kawng tha deuh duh chungin an kal zel a. An hma lawka vei lampangah chuan hlobet hmun a awm a, a hming chu kawng peng nuam an ti a. Chumi hmun chu a vela hung a ni a. A lawn luhna turin kailawn a awm a. Tin, Kristiana chuan a thian hnenah chuan, He hlobet hmun hi kan kalna kawng hrul zel a awm a nih chuan i kal mai ang hmiang mawle, a ti a. Chutichuan kailawn lamah chuan an va kal a, an va en tha. Chumi hlobet hmun ral leh lamah chuan kawng chu an va hmu ta a. Ka duhthusam ang tak a ni. Thian beisei lo haw rawh. Sawta saw kawng nuam tak a awm e, i kal ang, a ti a. Chu kawng chu a dik lo hlauh a, min hruai bo maiin engtin nge ni hlei ang? Beiseia chuan a ti a. Kristiana chuan, Bo suh e, en ta che, kawng hrul zelah a kal a ni lawm ni? a ti a. Chutichuan Beiseia chu a thian chuan a thlem thlu a, an kal ta a. An va kal chuan chu mi kawng chu nuam an ti em em mai a. An hma lam chu an han en a, mi pakhat anmahni ang bawka kal ve an hmu a, a hming chu Rinhava a ni. Kristiana te thian dun chuan chu mi chu an han kau va. An kalna kawng chu khawia lut nge a ni tih an han zawt a, ani chuan van ramah a ti a. Tin, Kristiana chuan, Kha maw, a ni ka ti reng a ni lawm ni? Tunah chuan kan kal dik tih i hre tawh ang, a ti a. Chutichuan Rinhova chu an hmaah a kal a, an zui ta zel a. Tin, nakinah chuan khua a lo thim ta a, an hma a kal pawh chu an hmu thei lo va, an hlauh ta a. An hma a kala pawh chuan kawng chu a hmu thei lo va, leikak thuk takah an tlu lut ta a. Chu chu chumi hmun neitu lal chuan mi lo manna tur leh an tlaka an kehsawm vekna tura a siam reng a ni. Tin, Kristiana te thian dun chuan a tla thawm chu an hria a, Engtizia nge ni ta le? tiin an han au va. Nimahsela rum ngawt lo chu engmah chhanna an hre lo va. Beiseia chuan, Khawiah nge hei kan awm tak le? a ti a. A thianpa chu a ngawi reng mai a. Tin, ruah a lo sur a, khawpui a ri a. Trek te nasa takin a tla a, kawl a pheh a, ruah chu a sur tam tawlh tawlh mai a. Beiseia chuan, Beiseia chuan, Aw, kan kalna ngaia kan kal ta reng lo kha aw a ti a, a rum a. Tunge he mi kawng hian min hruai bo dawn tih hre thei ang? a ti a. Beiseia chuan, A tirah pawh khan ka hlau deuh reng a ni a, chuvangin thu pawh kha ka zawt che a ni a. Nimahsela ka aiin i upa zawk miau si a. Chuti ni suh sela, kha aia fiah khan ka han sawi mai tur a ni na a le, a ti a. Kristiana chuan, Unaupa, lung ni lo suh khai. Ka hruai bo che avang leh hetia hreawm tuara ka siam che avang hian ka lungngai em em a ni. Sual tih tir che ka duh vang reng a hei hi ti ka ni lo ve. Khawngaih takin min ngaidam ang che a ti a. Beiseia chuan, E unaupa, thlamuang takin awm rawh khai. Ka ngaidam a che. I thusawi pawh kha ka ringhlel lo ve. Hei hi kan thatna tur pawh a ni zawk ang e, a ti a. Tin, Kristiana chuan, Hetiang unau tha tak ka nei che hi ka va lawm tak em. Hetah hian rei tak awm tur a ni lo. Kir leh i tum ang, a ti a. Beiseia chuan, A nih unaupa, min hmasak tir rawh khai, a ti a. Ni lo ve, keimah ka hmasa zawk ang e. Eng pawh hlauhawm lo awm sela, keiman ka tawn hmasa zel ang e. Hei, keimah avanga kawng lah chu bo kan ni si a, a ti a. Beiseia chuan, Nang chu hmasa lo ve, i rilru a buai hle si a. I hmasak zawngin kawng kan bo leh hlauh dah ang e, a ti a. Tin, anmahni fuihna turin in kalna kawnga in kal pawh khan in rilruin kawng dik lam chu hawi ula, kir leh rawh u. Jeremia bung 33 na chang 21 tiin aw an hria a. Chutichuan tuihawk te nasa takin a lo luang dum dum a. Chuvangin an kir lehna tur chu a hlauhawm hle mai a. Chuvangin ka rilruin kawng dik a awm a, kawng dik lova pen ai chuan kawng dik lova awm a, kawng dika luh chu a har zawk em em a ni tih ka lo hre ta a. Chuti chung pawh chuan kir leh zawng an tum tral a. Nimahsela kawng chu a thim em em avangin tuihawkah chuan vawi kua emaw, vawi sawm emaw lai chu an tlu a. An theih tawp a an beih pawhin chu mi zan chuan an luhna kawngka kha an thleng thei ta lo va. Nakin deuhah chuan thli upna hmun deuh an va thleng a, chutah chuan khawvar nghakin an thu ta a. Nimahsela, an ha em avangin an lo muhil ta a. Chumi an mutthilhna hmun atanga thui lo deuhah chuan in lian tak pakhat a awm a, a hming chu rinhlelhna in a ni. Chu inneitu chu milian beidawnga a ni a. Chumi an mutna hmun pawh chu ama ram bawk a ni. A tuk zing takah chuan milian beidawnga chu a tho va, a huan chu a va fang vel a. Chutia a veinaah chuan Kristiana leh Beiseia mu chu a zuk hmu a. Tin, an hnenah chuan vin zet mai hian, Tho rawh u, khawi awm nge in nih a? Ka rama in lo awm, a ti a. Anni chuan vanram zawng mi an ni a, kawng an bo tih an hrilh a. Tin, milian chuan, Nizana ka rama in mut leh in rih avangin ka chungah thil in tisual a ni. Chuvangin min rawn zui tur a ni, a ti a. Chutichuan, An aiin nasa takin a chak zawk si a, a hruai lui ta a. Tin, anmahni pawh thiam lovin an inhriat avangin engmah sawi tur an hre mang lo va. Tin, Miliana chuan a chhawm a, a inah a hruai a. Khuarkhurum thim tak rimchhe zet chhungah a dah ta a. Chutichuan nilai ni zing atangin inrin ni zan thlengin tuifar khat pawh in lo leh chawbar khat pawh bar lovin an awm a. Tumah han betu tur leh thiante leh hmelhriat te an awm hek lo. Psalm number 88 chang 18 na. Chutichuan amah avanga. Chutianga lo awm an nih si avangin Kristiana lungngaihna chu a nasa lehzual a. Tin Miliana chuan nupui a nei a, a hming chu inring lovi a ni. Chutichuan an mut dawnin Miliana chuan a nupui hnenah chuan mi pahnih a chunga thil an tihsual avanga khuar khuruma a dah thu a hrilh a. Tin an chungah engtia tih nge tha ang tih a zawt bawk a. Chutichuan ani chuan, Mi enge an nih a, khawia kal tur nge an nih? a ti a. Tin Miliana chuan a hrilh a. A nupui chuan, Zingah i thawh ve leh nasa takin khawngaih hauh lovin vaw rawh, a ti a. Chutichuan zingah chuan a han tho va, tiang a keng a, an awmna lamah chuan a zu kal ta a. A zuk hmuh vel leh chuan engmah an lo ti lo chung pawhin ui ang lek a ngaiin nasa tak maiin a zuk hau va. Tin a man a, nasa takin a vaw nek a, chhuatah chuan a leh pawh let vel thei lovin an tlu der mai a. Chutia a tih zawh chuan a kalsan ta a. An hrehawmzia te inngaihtuah a, inkhap thlu der a awm tur chuan a hnutchhiah ta a. Chutichuan Kristiana te thian dun chu chu mini chuan lungngaiin an rum ni leng zak mai a. A zan leh ah chuan Miliana chu a nupuiin an chanchin a lo zawt leh a, tin an la dam cheu tih a hriat chuan a pasal hnenah chuan anmahnia intihlum tura thlem turin a tir a. Chutichuan a tuk zingah chuan thinur tak hmel pu hian a zuk chhuk leh a, tin a hmaa a vuakna vual leh Thi te chu a zuk hmu a, an hnenah chuan, He hmun ata hi chhuah zawng beisei duh ting suh u. In duh leh nangmahniin intihlum mai rawh u. Hetia hrehawm taka nun chu enge in han thlak hlelh em em ni? a ti a. Nimahsela anni chuan chutiang ai chuan chhuah theih hram hram an ngen a. Chutichuan Miliana chuan an lam chu a hawi a, a chhiat chan vak a, tihhlum tumin a zuan a. Nimahsela a phung zawl a lo chhuak a, a tlu a, engmah tihna chang reng a hre ta lo va. Chutichuan engtia tih tur nge tih ngaihtuah turin Kristiana te thian dun chu a hawsan leh ta a. Tin, a kal hnu chuan Kristiana leh Beiseia chuan Miliana thusawi kha awih tur nge ni awih loh tur tih an inhrawn dun ta a. Awle, khati zawng kha Kristian vanram kawng zawh thu then 15 na a kan ngaihthlak theih te chu a ni e. In zavaiin hun hman nuam vek ule.